Hei pasaltha kawm lampang hi kan han ti tak na thlarau lam pasaltha kan han kawm che a. Hei Pu Ketluanga, Evan Ketluanga hi Pu Rohmingliana te nena rawngbâwl ṭhin, rawngbâwl ho Pu Rohminglian te ai chuanin tlemin a kum lamah chuan nau na a. In rawngbâwl hun hi a inzul chho reng mai a. Chuan keini ai hmasa chu nia mahse mi hemi han ball puitling tak tak kan teng tang chu kan inzui deuh tho a ni. Aw, chu chu chung tiang chu nia Mizo pa thuhriltua hetia mimal taka kan thlir kan thlir pawha ka mi ngaihsan Rohmingliana Evan Rohmingliana chanchin hi min boral san tak avangin a chanchin hi sawi tulin ka hria a. Chu chu Evangelist Rohmingliana chanchin hi thenkhatin an ziak a, an sawi bawk a. Mahse, Pu Ketluanga hi inkawp chawp a chanchin hre em em, rei tak founder ti tur khawpa TMEF hi din tlang maw in ni a, chuvang chuanin khalai khanin a chanchin hi min hrilh hriat kan duh hle mai a, chu chu min hrilh thei ngem ka ti a, e hrilh thei tuk e tia hei Zopui channel kal tlang hian Pu Rohminglian chanchin leh a sukthlek a chakna te a chak bikna te a chak lohna te pawh kha thawm zawi deuh mah se langin eng emaw chen chu i sawi ve tho tur a ngai la. Aw chutiang chu keimah mimal ina ka hmuh dan chuanin lehkha pawh zir sang viau lo maw mi a nia mahse heti kawpa mi mi tawng thiam leh mi tawngkam thiam leh thil hremi a nihna te hi a ngaihsan awm ka ti a chu chu i sawi chhuah ngei kha kan duh ve deuh a chuvang chuan ka request ina i rawn ti hlawhtling hi ka lawm a chuan Pu Rohminglian chanchin chu a a chumi chu han tih sawi tur ka nei lo mahse i sawi atangin kan lo hre dawn a ni. Ni e a ka lawm khawp mai hei mi tha tak tak amah lo zui ve tu leh lo a kaih lo veng ve tu te pawh an awm tho va amah kan han luh chilh tak tak hma pawn han sawi hmasak duh deuh hlek ka nei a nikum kum nikum deuh mai khan min boral san a chutah pawh a boral hma deuh lawk khan Tezir Square ah TMF inkhawmna inah khan kei ka sermon hmasa a ni an hnungah sermon a sermon khai diat kan tih ang kha tunlai tawngkam takin chu bak lo phei chu pulpit hi i a luah a luah ka hre tawh lo khati khatia boral leh ta kha nia maw bul kan tan dun a uro hming hi a tawp ka kharpui leh a lo nih reng hi mawle te ka ti a ni thi an thi tih ka hre chiah kha total lockdown hun lai kha nia maw chu chu a nia i mi chanchin hi a nepa nawi tak tak a hre vek tu ni lo mai la ka hriat loh lo hria pawn awm thei tho i marawh chu a lo in zui nasa ve tak leh bawl tlang a a chhia tha engkim lo chap tlang lo hlim tlang lawm tlang a lungngai thin lo lungngai tlang thin puar tlang ngei tlang tlam tlang te kan nih thin avangin i kei hi chuan ka tia ka duh thawh lutuk vang nge ka ai hre vek tu leh thiam zawk te pawn a manga A Rohmingliana, Evangelist Rohmingliana hi tunge a ni tih sawi tur hi chuan ka tluk an awm lo ang. Te ka ti ve a ni, ka inhrosa maw? Ka tluk an awm ka ring lo. A chhan chu a tuar nasat zia pangai leh heng lai Mizoram vel leh khawi lai maw a kal la pangai a tlanglawn a hraw deuh pui pui hi chu an hre ve mai. Mahse Evangelist Rohmingliana hi tu maw a nih han tih tak hi an sawi phuh dawn lo ka ti a, awm hmunah chuan mittui tla chung hian ka sawi thin a ni. I tun hi hetia min han sawm min han ti hi a ka sawi puitlingin ka sawi ngaihnawmin emaw mi bengverh takin ka sawi ngei ngei ang pawh ka ti lo, ka thiam pawh thiam pawh ka thiam lo maithei. Tin, mi chanchin sawi hi a hreawm dan a awm a an phu tawk a bik takin u Rohminga phei chu u Rohminga ka ti thin nia pu hming ka ti ve ngai lo hrim hrim u Rohminga hi i a phu tawk a nihna phu zo tawk hian ka fak thiam ka ring lo chu chu ka sawi hmasa duh ka fak a ropui ang hu hian ka sawi chhuak thiam lo zawk maithei ka ti duh a i. Ka hre ve viau maw ka ti chung pawh hian a phu tawkin ka fak zo lo ang tih ka hlau a. Chuvangin tute tawngkam intithiam deuh leh intithlarau mi deuhin a van atangin a thlarau pawn min lo thlir reng a nih pawn a phu tawka ka a chanchin ka sawi mawi zo lo nih pawn ka thiam tawkin a chanchin ka sawi a ni tih kha U Hminga leh he TV YouTube channel lo entu zawng zawng te hnen ka sawi duh a ni. A chhan chu amah lo lainat a Kei aia pawh ka hriat loh chanchin lo in lo hre tak tak an awm ve pawh ni maithei. A phu tawkin a chanchin hi mawi tak tha takin ih ka sawi chhuak zo lo pawh ni maithei. Mahse ih han sawi ve hrim hrim kha chu tha ka ti a. Tichuan ani hi sawmsang kha chu kaw sawmnga panga kum ve kum apiang a ni. I hmun luah kho a lai chin hills maw a lai apiang he nia chuan tui ngo ah an pem thla tawi zawk zelin kum 13 anih hian pian tharna a chang daih tawh naupang a naupang ang la niang chu kum 15 nih hian i pulpit ah Methodist Methodist pulpit ah thu hrilh hna thawk tan tawh U Rohminga hi. Naupang te chu ai pawh hetah kum nga rual nih te khan biakinn ah a lam dar dar a, a lam avangin an kohhran an khawtlang ah harhna thleng pha tawh. Chung chu U Rohminga chan i hla hma lam zawng te kha a ni. Naupang te a nih atanga Pathian kaihhruai a nia. A pa te pawh hi Pathian zawl nei tih ve ngat a ni. U Rohming lian a pa hi maw? Burma sipai te pawh tang mahse ral do na hmun a pawh Harvard-saia tunlai tawng taka sipai rawksaia kan ti rawksai a nih chu Bible thlah miah lo ral do na hmuna pawh Bible ak ngat ngat ak ngar ngar a ni u Rohminglian a pa hi aw chutiang chu a nia a nu leh a pa hi Mizo nu Mizo pa tha mawl tak Pathian tih tak a ni an nia nu a nu leh a pa hi chu mi tawngtaina leh Pathian an tih lawm man ka ti mai a kei chuan Pu Rohminga hi tichuan sawm chu sang kum 15 in pulpit a lawn tan tawh a tual chhung thu hrilh hna 78 atang velin rawngbawlna hi a bei tan a ni. Mahse theih tawpa camping crusade hming rawn vawrh lar chho tak taka ih boruak rawn nei rawn neihna tham kan tih kha 82 chang vel a ni. Chuan riat thumah hian an inkha kang a, tah chuan koh nansa leh zual zawk kha a chan tak a chang a, tikhan sawtah ih mawre khawdai bul tam bulah khua atang sawn tuna ka pe lal chung nunga nen bawk hian bul an tan tha leh a, ih a ka pe an intih chhan pawh kha hmangaihna nun maw tak tak a rawngbawlna kha. Chutiangah chuan U Rohminga hi sam kir ve bem bawm, hang thu ve tak, cher rial cher cher ve tak a ni. Tihrawl nei vak viau bik lo, vun eng hi nei vak bik lo kha tih hun lai khan han en hmeichhe tan pawn en vang vang a, a chanchin tha leh ngaihdamna tel nen ngaihzawn tawk vel te chanchin tha te nen an tuam an tuam a tuam mawi deuh hlek a tuam mawi pah deuh a chuan a tawngkam a Pathian thu te nen kha te han tih vel a ngaihdam a ngaihzawn theih tawk vel hi chu ni ve kan tih chu tun tun ang khawvel a a boral hma te nen kha chu nikhin ah kan sawi dawn a Khatianga pawr ve tak rawngbâwl lova khawsa thei lo, Lalpa kohna nasa taka dawng dawng reng a ni. Chuan chhungkaw harsa ve tak an nia. Unau an pa rual ve na a, harsa ve em em a chang leh a u te pawh a u kap engah hian sum dawng ang emaw tin an thiang tawk tawk in an tia i an tum angin Pathian kohna kha a nat vang a nih ka ring a, an duh ang hian mahni hi an to derh lo a ni. Chuti khawp chuan harsatna hmun atanga Lalpan a nawr luih a nia U Rohminga hi. I kan han inhmuh kan inzui ve tan tak hi chu riat nga riat riat li nih dawn pawn a kum tawp lam deuh nih ka ring. Mahse riat nga tir a fuh zawk mah mah ang a, ta tang chuan kan inzui tan a, tui ngo an khua tui ngo an inah Single khum ti mai a, single khum ai chuan a lian ve deuh mahna mahse single khum chu an tho. Ropui chik khum phah ropui chik chu pawh hnang a hmerh beh loh han tal zawnga ri deuh rup rup ah hian. Kan thian dunin a thian dun han tih hi chu ka in upat hleuh hleih ve deuh hlek avangin kan unauin te ka ti thin a ni. In mu tlang ve rial rial thin kan nia u Rohminga hi. Chu chu a duh pawhin min duhsak. Tichuan Revival ram khatia theih tawpa 82 pathuma an bei chho ta misual Pu Lalchungnunga ka pe Lalchungnunga tuna Aizawl ram hlunah sawn awm a maw? Sawmi nena an han bawl chhawk a, sermon-ah phei chuan Pu Lalchungnunga na pha miah tawh lo ka tih lai khan a chhan chu U Rohminga hi ih Lalpa pek tak tak a ni. Hemi secular zirna lamah te phei chuan ama sawi ang deuh nia ih middle pawh rap lo a ni. Mahse Pathian hi engkim petu a nia, finna pawh pe theitu a nia. Tawng thei lo tu tu siam nge an ti deuh kha nia a duh duh hnenah finna pe thei a. Chuan U Rohminga hi Pathian hian a pum hian a enkawl ka ti ka hmuh dan. A sei lutuk palh anga tawi te ten kan sawi anga duh leh kan lek leh thin zawk anga. Sei lutuk lo ang. Aw chuti maw? Aw hahdam deuhin i sawi ang, ngaihthlak nuam kan ti maw? Khami kha kan pawt chata let leh ai chuanin i tha deuhin sawi mai rawh. Aw aw. Tichuan sawm khatia 23 chho vela i khing Myanmar lama number number four te i Kani te Kanza te an hluar chhoh vak chho tan kha a ni. Chutah chuan number four ngai te leh ih chi hrang hrang addict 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 ho kha Pu Lalchungnunga nen khan an khawm ta a ni. Tichuan Pu Lalchungnunga hian ih hetah hmun laiah hian a kape a kape kem kha a siam ta a ni. Tun ang laia addict center ang hian. Tah chuan ih U Rohminga leh Pu Lalchungnunga te chu ih a hrul hruaitu ber a ni a. Pu Lalchungnunga chu tumtu mah ni se awmzia chu U Rohminga Mi bikna kha ka sawi duh vang a nia. Hei mi sermon han ti tak tak camping beihpui an thlak tak tak ah hi chuan ih a ka hriat reng chu phar a ni pawh a tihna a mana thu te maw chuan fapa tlan bo te chuan Kalvari ennawm han tih te maw a Kalvari ennawm kha a tlana pawl a ni ang ka ring a revival sermon a ni maw ka tih lai Kalvari ennawm tih sermon hi Mi a za rual tak tak a sang number tak tak kan han camping a inhlan hun thin lai kha ni maw? Ni e. Aw. Lalpalan hmang tak tak a sermon lah nung. Anmah khatia camp hmasa ko khatiang boruak ah chuan u ro hming ang tluk a camp bei nasa khan awm tawh ka ring lo. Thawk khat lai khan a kar laka kan tlang a Evan Kalsiama kha Letpan chhawngah khan a boruak a tlan a, ama line a kha na tak a ni. Mahse Kalsiama ten u Kalsiama ten ball tak tak hman khan u Rohminga chuan a bei hrep tawh ta tho a, u Kalsiama te pawn u Rohminga chuan pui zawk a ni. Hrethiam maw? Evan mah ni sela u Rohminga thlazar hnuaiah deuh thaw zawk vek an ni. Chu chu ania i tikhan u Rohminga 84 niin ka hriat ah khan Asia Evangelistic Evangelistic Fellowship tih kha i khi lam atang Rangoon atangin ah eng pawh ni se Rohmingan mawhphutna la se an tia Asia Evangelistic insuihkhawmna ah khan Evangelist zingah tel a ni. Tah chuan hmala tu pawl ah atang ta a. Chuan hei Pu Hrang chhung kan tih te tuna Pu Lalchungnunga Evangelist Vanlalmuana i Presbyterian upa maw i a boral ta nikum mai khan khang ho te kha Asia Evangelistic Fellowship ah khan i tha kha tih lai khan a hmingin lawm an siam thin in ka hria keini kha chu i kan naupang a kan tel lo mahse chu min hnu lawkah chuan 85 khan ah khan nachina ni danga pawh i hnena ka sawi tawh thin ang khan Burma Evangelical Fellowship ka kan din ta a ni. Tah chuan committee zing ka tel ve. Khampat EFC biakinn a din a ni. Tah chuan chumi i rawngbawlna zau zawk leh hmalakna zau zawk evangelist tlan darh lutuk leh tlan darh han tih ah khan i intel khawmna tel lo a mahni sapa vah vah a vah kha tha kan tih lo vangin tah chuan u Rohminga hi a kul a tai angin tuna Pu Lalchungnunga tho hi a ka pe Lalchungnung te hunah khan Eng pawh ni se, i rual awhna em mai, insuihkhawmna tha deuh Evangelist Fellowship Ministry pakhat i din ang u an ti, Burma Evangelical Fellowship kha din an ta a ni. Chutah chuan Zia nge lama mi te Halkha lam kan tih Falam lam te i keimahni ho deuh kan tel chikim khawp mai kha mi ministry ah khan chu 85 din a ni. Chu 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 pawh chu uro hminga hmalakna tlangpui a ni. Chu chu hma la ta a chu a hmalak dan a hraw tan an ta a nih chu. Tichuan thusawi kawngah reng reng hian nakinah pawh kan sawi leh tho ang a, a bulah hian i Thu pakhat thlarau lam thu i duh zawng deuh mai sawi fuh la, a la sawi ngai loh, a la hriat ngai loh pawh a ni se. Sawi zauh la, nangin khap chen i sawi chuan chuan hlam chen a sawi nghal thei ang. Chuti khawp chuan amahin talent a nei tha. Chu chu a thlarau leh a hring hriatna a vai a chak hrim hrim Pu Rohminga hi. Eng ang pawn chawp leh chilin i Zawhna khirh khan deuh ni i hriat hi zawt la, ani hian a phek phe hle nang a, harsa ti em em a ngaihtuah lu hiat a ngaihtuah hi nei lem lo ang. Chu chu Pathian a pek te pawh ti ila, hetia mihring atanga tawng kan tawng mihring atang kan sawi dawn chuan a mi bikna lai tak a ni pakhatah chuan. Tichuan Chu BEF te chu an din an han din ta a, keini pawh kan tel vek a ni. Evangelist mi hmasa ho kan tel vek kha Burma Evangelical Fellowship ah khan. Chu mi atanga tuna TMEF kan tih chu lo piang chauh a nia. TEF a ni phawt Burma Evangelical Fellowship a ni ta phawt a. Chumi hnuah Burma The Truth Mission Evangelical tih tuna kan TMEF hi Fellowship kan tih tak hi chu tun khaw hnua mi chauh a ni. A tir chuan B elo TEF a ni. Chungte chu an din chho ta a ni, tawi zawng ka ti leh teng. Chu pawh chu lai kha ka sawi ka tlan kai hma dawn tlat. BF na i kan han din nga khawmpui te pawh kan han nei a, thlarau lam khawmpui te ang maw? Ruaipui te pawh kan han nei a tunlai tawngin. Mahse kum hnih kum thum a rawn vei a, kan thu kha phir ta a ni. Tah chuan A tun kan tum haw lo sela, ka tih lai kan hruaitu lawk thenkhat BF kan President te leh kan angute kha kan thu kalpui dan kha an helh ta tlat mai a ni. Committee kan han nei chu kan President ber mai khan hmai sen up up maiin khawmpui pawh nei leh la rohming lian chu chhawr loh tur ti ta bur mai a ni. Committee zingah khan tantu kan tam tawh sia. Evangelist kha lam hawi zawnga thusawi reng ang chu min rek ta vek mai a ni. Tah chuan a eng pawh ni se an tia, chumi chu an han tia, duh lo khan awm leh si a ni. Hrethiam tawh maw? I Pu Kalsiama hian i a hlim ram te mai ang Lepan chhawngah khan theih tawpin boruak kha neih na khawp mai a ni. Kha kha a ni hi ti ila an tia. Helama mi thenkhat han duh bik ta lo a ni. Chumi boruak sa lutuk Khawmpui tur zawng zawng pawh an kan chiak ta vek a ni. An thulh ta a ni committee khan. Mipuiin kum tina khawmpui kan neih thin pawh lo chang lo nghak hlel te neih tak neih an neih ta lo tur kha kan ngai ngam ta lo va. Tah chuan U Rohmingliana rilru ah bawk a thlarau ah te pawh kan tiang a tunlai kan sawi thlarau duh deuh chuan a engpawh ni se ministry pakhat hi din a ngai a ni a ti a tawngtai ta a. Tah chuan tuna TEF kan tih lo piang ta a ni. Mi 70 rual verin a khami tum kha chuan committee in Pu Lalliana Navy Lallian te lah khan din a ni. Tawngtaina nen maw? Chutangah chuan heng Evangelist Sang Bela te maw a awm deuh kha chu a hnai vai awm kha chuan an khawm ta rup rup a committee in ko chawp ta a ni. Chutih lai chuan kei chhing hi siah rawngbawlin ka awm a. Khami a committee lai kher kher kha chuan ka awm lo. Amaherawh chu i Khami thu vah vaih pui vek kan nih avang khan ih a committee na tel lo mai la, a dintu zingah chuan min chhiar tel ve a, a chhan chu keimahni ho vek kan nih avang khan kan sawi tum leh pakhat chu U Romhminga hian lehkhabu hi a ziah neuh neuh a te lian te neh Kohhran zirlaibu hi pali Johana te thupuan hrilhfiahna leh hlathlankhawm leh thuhriltu tih te maw? Kohhran pui zirlai tur hi buli bunga vel a ziak a, kohhran an zir bawk. Pastor rual te leh mithiam pui pui awm rual kang karah khan ih kohhran pui pakhat zirlai bu tur hi bunga ziak a ni, chu kan zir bawk. Chungte nena vaia ih chhutin lehkhabu hi a Engti kum nge aw khami kan chhut kum li nga vei leh daih tawh a, a za thuak hi chu ziak a ni. Lehkhabu hi pamphlet kan tih lehkhabu te te ho te nen maw khang ho zawng zawng a lehkhabu zawk hrim hrim hi chu za vel a tling ang. Tichuan a zia hei tun hi an khawr pum ta nge ka hre lo a engtin nge hming kha vuah a tum i Mizo pi pu te Mizo hnam chan chhuina kha a ziak a ni. I khami boral hma thleng khan chu chu a A chhui nasa khawp mai a, lehkhabu chi hrang hrang a rawn a, hei ka puitlin chuan ka ban lawm dawn e aw a ti a, chu pawh chu u te tih takah hmaichhanah inkawmin eng nge ngaihdan te pawh hi mi ti ve tho a, a nih chuan eng nge nang a tawp engtia hnukhar ngei tum a, Mizo pi hemi chanchin Mizo Mizo hnam te i chhui ve a, eng nge i rilru A ka ti a, kan vai hian i zo hnahthlak vek unau pumkhat kan ni tih hi ka rilru chu nia a ti a. Chuti chauh chu mi tawpna siam i tum tih te maw keilai hi mi a rin aiin ka lo si tik ve a. I hmawr i tlangkawmna i siamna turah hian i a hnam kan sawi i sawi kha chu sawi zo tawh mahse i thil tum hi i ziak ngei ngei tur a ni. Tih te chu kan ti ve a ni. Amah chu a ti ta nge ta lo chu ka hre chuang lo va. Khawr pum khawr pum sak thei tu chu awm se chu a chhungte hi mi ten zawtin kan mithiam te leh mi tangkai tak tak te hian i tuai tuai pum sak te chu tha ka ti khawp mai. A sul hnu hnuhnung ber tur a niang ka ring. A duh leh a tul a nih leh a zawh loh lak lawm chuan belh chhah sak se la maw. A tha ngawt ang ka ring. Chu chu nia lehkhabu hi za bawr ber chu ziak anga ka hriat record ka hriat dan chuan crusade hi khami ka record kha rei tawh a, vawi zariah vel chu crusade hi vei. Camping hi vawi zali a vawi zanga thuak ang camping hrim hrim hi. Chuan ram hei foreign ram kan tih hi ih tun khaw hnu an kal malh malh ve deuh kha maw? Khatiangah khuan ram sarih vel chu kal bawk a, Canada te han ting chi maw? Khatiang kha kal a, ram sarih vel chu a fak ve hman bawk a, ih khang kha hlawm te te kan sawi duh a nia, ih a rawngbâwl dan tlangpui phawt a ni. Tichuan u hminga mi bik lehna chu ih engtik lai mah a evangelist I awm tawh te lo la awm leh tur thenkhat te pawn a kan phak theih loh ni lai ka hriat chu naupang te atanga Pathian thu tui a nia. Tawng hriat loh pawh nei vek a ni. A zai pawh nei vek. Chute lo. Aw nei vek. Tawng hriat loh pawh a nei vek. I a thlarau hi a fing em em mai ni. Revival rama theih tawp a rawngbâwl a. A khatih hun lai revival ram ka han tih ah khan chutah te pawh chuan ka ti alawm. Kan han camping a entir nan revival ram tlema inhmu chhuak har lutuk te kha kan han hruai khawm a ni. Lo kawr hetah tawngtai khualah lo kal rawh u an han te kan han ko ta maw? A speaker ber mai u ro hming te an bawk zuar mai vaivutah thawmhnaw tha e tha lo ve pawn ngaihtuah tawh lo. Rei le, tia halaia inhmu chhuak lawk thei lo. Ngaimawh tawh si, tawngtai khawlin mittui chang hnep nen. Aw Lalpa'n tia ngal ran ke phah dawmin lo tawngtai bawk. Khata speaker ber mai han bawk khup a, ka hnung zangah ka hnungah rap rawh u, an tia inngaihtlawmna entir na maw? Khatiang a theih tawp khang pawsi zawng zawng te kha ka ngaihtuah thin a. U ro hming nena inpekna nat zia te pawh ti ila, lehlam zawng ngaihtuah chu an thlarau kha lo fing mang e, te ka ti a ni. Thil hi a hmun leh a hun tur, han intihzahawm hun tur, tlawm hun tur te a hre bik hian ka hre tlat mai a ni. A lal a tawng tia a thu mai mai te chu mi titi bawrh bawrh chi ni miah lo U Rohminga hi. A khel sual a khel fuh lo tan chuan tawng tlem ropui si engmah bulah thu ila ngawi reng a an ti mai thei a ni lo. Party te thiam tak a an laiin rawngbawlna fir tawh reng rengah chuan titi puar pawleng titi kal vel mai mai hi a sawi ngai lo hrim hrim. Chu chu a nun a vawng hle a ni. A nun a vawng. Mi rin aiin a nun a vawng ang. A bulah va thu reng mah ula, a u hming i dam maw va ti lo dam e a ti ang a, kha eng nge rawn ti a ti a ka rawn leng ve em a ti i biak leh lawk loh chuan a ngawi leh daih ang. A induh ni miah lo. A chhan chu eng emaw Pathian thu kha ngaihtuah daih ang a, a ngai pawimawh lo che pawh a ni chuang lo. Chu chu i U Rohminga hi a nun hi a invawng tin vawn saktu nei ka ti mai a, i kha kha tun hma revival ram atang an daih tawh. Tichuan. Hei a hla Jehovah Shalom ka rinawmna tih kha i hre thin tawh maw? Hre thin e. Aw Lalpa Pathian ngei chuan hlau suh thina pawh hlau suh thlamuangin awm zel mai rawh i hma ka ding zel dawn a ti Jehovah Shalom ka rinawmna Jehovah Jireh ka huaina tih kha u ro hming a phuah a ni. Hei hi thu tak a var pawh hma deuh si. Revival rama kehsawm nun kan tih lai maw? Rawng an bawl a, a hnung zuitu zingah khan i sualin hmanrua a hman u ro hminga kha nel tho si, tisa taka nel ru deuh tu kha awm a ni. Aw kha kha u ro hmingin a ngai thei si lo. Hmeichhia ni ngei dawn a nih chu. A mipa te chu chuten ti sa takin ngai na thei na. Mipa te chu a hmeichhia te chuan sawi ri sawi ri kher kha ngai tawh tawh la. Mipa te chuan ti sa taka va ngai na thuam lo reng reng a. Chu chu a khami urom hminga thlarau in a man sia. A chumi ning si. A tawng tawh hava a hnar hawn dawn chuan anmahni kha a ngaihtuah si a ni. A chumi Thlarau nun beidawng kha nei ang tih hlau. Aw hlau bawk si. A kha khatala a chanchin tha ngaihna avanga zuina na na ina khalai rawn inzep ru kha anin a hmun a sia. A chumi tawngtaina hla chu a ni. Aw a nih chu. He hla hi maw? A lo ril hle mai tawh. Aw ril e. Chu leh khami kham kha tih lai bawr ber a lo piang chu nichin eh ka sawi tawh thin kha tuna Jehosalem kan inawmna tih leh Aw Kraws, aw Kraws, mihring nun ei zo tu min sawi thiat la, min ei zo rawh, ka damna lal Kraws mawi ka ngai a ni tih kha khang te pawh kha ama phuan a ta a ni. 20 tha chu a phuang. Sabbath ni lovin thuthlung thar Krista tih hla te pawh hi Rohming Lian a phuah a ni. Khang neuh neuh hatna hla tha tak tak hei Vantirhkoh thil pek an lo kal e tih kha maw heng te pawh hi Rohming Lian a up Rohming u hming a phuah vek an ni. Chung chu a nia chuan amah hi zai mi aw tha deuh solo thin hrim hrim a ni. Zai ve thin hrim hrim. Aw lo ni maw? Aw chuan Sawmriat leh Ka riat ka hriat sual loh chuan ka hre sual nih pawn ka hre sual tam in ka ring lo va. 83, 4, 5 chho bawr vel khan ih a hmangaihna fak tu te nge kan ti ang team kan ti dawn mi kha khang ho zai pawl kha an din a ama kai huai huat na in tah pawh chuan conductor a ni. Mandalay te Rangoon ah te ih anmahni team kha zai rawngbawl tun amah kha speaker nghal tho bawk a tih chu khatiang te kha a nia amah hi zai mi hla phuah mi a nia mahni pawha an hun lai kha a va zai thiam ve han tih tur khawpa zai ve thei sa hrim hrim a ni Pu Rohminga hi chu chu nia talent hi a dawng tha ka tia tichuan nachina kan sawi tak lehkhabu hi thahnem ngai taka chhiar hian a za thuakin ka ring a kan hriat chin record hmasakah kha chuan 91 vel a ni. Mahse chumi hnuah a buatsaih leh te ka ngaihtuah a, ka record hnu lamah maw za thu khi chu ziah ka ring. A taima tak chu ni reng reng chu ziak lamah pawh. A taima tih khi lehkha ziak khi i a sam a ni. A fa te emaw tu te emaw khawi lai te tun ang hnuah pawh ni se computer in chhawp a laptop ziak rawh le a ti a, a sawi an thu nghal miah miah mai a ni. Chu chu rawng hming a mi bik ngawih ngawih na a ni. A nih chu. Tichuan vawikhat Adel hi rawng rawngbawl hawng engti kum nge helam Synod in a Ezekiel a ziak bu an an zir tum kha maw? Khami kum pawh kha Adel hi rawngbawl hawng kha helaia TMF inkhawm te ho Presbyterian member deuh vek an nia tam zawk te chu. Pu Hming Ezekiel a bu kan zir a kumin chu a tha thawkhat viau na kan duh aiin kham khawp kan hmu lo deuh a, min han zirtir teh a, sermon dawn nge lecture in nge beih dawn Ezekiel a bu hi min hrilh teh kumin hi kan keini ho chuan kan zir lai mek a nia a tha lo phei zawng kan ti lo an sawi thei ve tho na ih kham khawp kan hmu lo deuh hlek puar a nghet lo tlat an ti nih chu a tawngkam mawiin kan ti ve khang lan a nia kan puar dan a nghet lo. Min an lecture sak teh an ti ta a ni. A thlen tuk vawiin angah thleng se tuk zan zawk nge a thlen zanah nge Ka study lawk e nei tawh lo reng reng. Ezekiel a bung khat atanga vai khan Bible a inchhawp a, a khat tawkin a keu zeuh zeuh a, bung indawt te te khan a hrilhfiah a chhuak vek thei. Chu chu Uro hming lian a mi bik na a ni. Chu tak chu a ni. Tichuan Pathian thu hi i mang ang anga i thlabang a, tlemin i rilru lo deuh hlek hi zawt kual rawh. A man em em mai che a ni. Umm, keimah dinhmuna kha. Aw, dawt i sawi tih kha hre chiang lutuk. Aw, aw, vehthlem ta ila. Aw, vehthlem, a hre lutuk. Chuan i dinhmun chiah loh i testimony pawh sawi la a man ang. Aw. Chuti khawp chuan u Rung hming a i thlarau fing tlat. Chu chu nia lehkhabu han buatsaih mai te, han tih mai te, vawikhat chu tuin nge ni Pu Hming, sermon hi engzah ngei nei a? an ti a, min rawih chen chen a ti a an ti a. Chu chu a ni. Thla thum in rawih la, thla thum sermon kha a ngai hlir ni lovin chu tak chu mi bikna a ni. Evangelist tam zawk leh pastor te tam zawk tun thleng hian mi tam tak hi sermon 14 ka nei tehkhin nan, sermon 7 uluk bik ka nei tehkhin nan Kan nei thluah mai thei. Thenkhat chuan mi luk chuan a bu te pawh an ziak ang a. U Rohmina bu hian ziah ve vak awm pawi ka hre lo va. Councillor handbook te pawi ka han ti ve thin teh nang a, a nei a bu tak hian a ziah ve awm pawh ka hre lo. Tun khaw hnuah Evangelist thenkhat te rawn hman ve atan leh nachang kan hriat theih na atan tian nau te ti ve leh chhawng ang. Khang ho te tan a tia engemaw tia a bu anga siam lo lo handbook ni lem lo lehkhabu anga kan zirtirna te teh khi nan an tiak handbook a hman tlak khawpin Bible chang refer hi a duh chu a tlar hi tlar thlau tual chhiar peih awm loh khawpin chu tak chu a ni. Danglam lehna. Aw danglam lehna. I duh lai Ezekiel a thu kha hriat aw bung kha zat ami kha maw tiang. Khawi lai thu puan a eh Genesis atang tha khan a rawn sawi vek hetah thu puan thleng khan aw khalaiah khan chutin kha ten ten aw ni e khalaiah kha chuan khalai kha chuti chuan a nia. Chu chu ngati nge amah hian a inhnawh khawm anga a hun takah a rawn in pho chhuak nge tih tur khawp hian Bible hi a hre lutuk mai hi ni. Computer ang deuh a ni chu. Computer a computer a ni mai. An hmet chhuak leh ang deuh a nih chu. A duh hunah khan a la chhuak tihna a ni ber chu. Number a mi pawh ni se, Deuteronomy pawh ni se rawn sawi chhin la. Aw khalai mi kha khatia chutin khatin a context kha sawipui nghal zel ang che anga. Chu tak chu an rawn a rawngbâwl service kha va en ila. Camping an siam a siam a, crusade a siam a. Bible chhiarna hun a tlem hmel teh lui nen ngati nge khati taka a hriat? Khati taka lehkhabu engtinge ziah tam hman? Aw ziah tam hman. Chawl lo a rawngbâwl chuan lehkha kan ziak hman mang lo a nia. Chuan a sermon te pawh kha ih an lo record thenkhat te ih cassette hun lai kha maw reel hun lai kha khang te pawh kha a bun an ziah sak leh ta a ni ve tho a. Aw khami a chhuak a kha a lo tih tawh kha. A sermon record ho kha a uih awm avangin I sermon na na chu tawngkam engmaw tia in luh that chu awm mahna mahse han ziak a a then chu ang ngial anga nan ziah pawm a mahse i chuti chuan khati chuan tih a tam lutuk deuh chuan khang chuan paih then ve mai nga maw khatian an ziah sak tak te pawh tam mai a thu hrim hrim in kha kha chu amaherawh chu i engtik lai ma kan phak theih loh tur hi a nei reng Hei Methodist a sei lian te chuan dispensation hi kan tui vak lo. Mi thianghlim lo re a kum sang lal ram e han tih vel, sakawlh e tih vel hi Methodist kohhran hian kan i an hnawl a ni chuang lo, an duh chilh vak lo. Methodist preacher puitling keini pawh Methodist preacher kan ni tho a, a hun laiin. Mahse kha lampang kha i kan khelna ve vak lo. U Rohminga pawh Methodist preacher puitling a ni. A puitlinna khan a va zir chu a ni miah lo. Mahse, rawngbâwl avanga crusade camping te Hallelujah, Hallelujah tia Lalpa, Lalpan a hmu leh ta tia rawn inhlan te pawh ni sela, camping subject nen, crusade nen, engtik lai khan nge heti em em a dispensation te a hriat? Heti em em a Bible a hriat? A karah khan eng ang khawp a nain nge Bible a chin? Chu tak chu nia, hlawhtling tura a ruka a tuanna leh a inpekna kha a na lutuk. Hei a zui nasa pawl ka ni revival ram atangin khawnge a ha awm sia ka tia khawkhat lawng kan bawl a thawh kan haider chhin dawn teng ka ti mi kai tho zat thei ni. Tho rawh e, fian rel ang le tia daiah tawngtai turin min hruai ngat mai a ni. A chhan chu ka haider sin dawn e ka ti thin a maw? Ka chau ka hah tia zing tawngtai peih lo, fian rel peih lo tih kha a ni ngai lo. Tuna a thih dawn hma zawng zing dar khawvar hma dar hnih dar thumah chuan an in an hallelujah an inchhungkhur a ban phar a, a hallelujah a, a thih dawn hnai thleng khan ti mai ang i hun kha kha hu maw? Hriat chin thlengin. Aw hriat chin thlengin chu chu a la ni reng. Tichuan a tawngkam tam tak Rawngbawl tu chher kawngah pawh ni se, hei tuna kan sawi ang khan TMF te kan han din ta a, an din a, Bible Sikul hi a huaihawtna bawkin a han din a, tuna TMF Bible Sikul khi maw, tunah khian TBCNS kan ti a ni, The Truth Biblical and Seminary College and College Seminary kan ti ta. Chu chu khi khi u ro hminga huaihawtna bawk a din a ni. Chuan mission lam rawngbawlna kawl kar rawngbawlna khi chu pawh chu ni leh ta bawk a. Chutiang chuan hma hi chi hrang hrang hian a la a, chuta tuna Bible sikul kan neih tun a thih hma kum engmaw chen phei kha chu kan sikul naupang kan boarding awm ho khi kum engzah chhung kha nge an meising fee kha thawn tawp a ni. Chawm vek. Marawh chu khami chu sin fee maw i leh engemaw leh anmahni lehkhabu te kha chuan lei ve a tih ni loh ei leh bar hrim hrim free tawp. Mahse tun khaw hnuah khan i tlemah sikul kha i zirtirtu te mi tha tak tak te kha te ka han tih tawh sitap ho hlawh zawng zawng faculty ho zawng zawng hlawh saw a kut a awm vek a ni. Chung zawng zawng chu phur ro hmingah hian. A khawvel thil tak pawn a lo inseng so hle nih chu. Aw, kha kha i henglaiah tehkhin atana i thlaraua a zawlpui te leh i khalam rawn vei ve tu te hnenah i kan hmalak dan te report a pe ve pah zel bawk a. Chuan hmun hrang hrangah i tanpuina te lo lut ve pah a tikhan Pathian mal a sawm a. Mahse chu chung chuan an chhungkaw hian a nuaihsawm a nuaihsawm tel hi an chhungkaw pawisa atangin a pe chhuak tho. A pe chhuak tho. A chhan chu a daih seng tak tak lo. Tam tak hi. Kha kha chuan engemaw chiar rawn phup deuh chang awm leh tlemin a khawnge kha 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 chu sikul ka puk tir ve deuh a a tia ama lam hauh chhe ve deuh chuan maw tehkhin nan a tul ve a. Ama chu a tam zawk hi a la in ama lam pawn an chhungkaw an la insawr chhuak ngar ngar a ni. Khi mi sikul tan khian. Chuan a ko hi a rit em em a, a phur hi a rit a. Helamah evangelist te ih nawi tak tak awmkhawm kan ni ve a ni. Nawi tak tak han tihah khan ih kha lamah khawvel thil a tlan ni lovin ih thu hrilh kawngah te, ih kan mize kawngah te, ih Pathian thu kan puitlin lohna zawn te, Evangelist in nia hlir awmkhawm a ni theih lo va ministry pakhatah chuan rawn lak thar te te ni kum kum hnih khat leka kan lak thar a rawn la blind ve lutuk ngawi loh khat chun ti suh tih ve deuh ngai ang chi te khang zawng zawng i evangelist pakhat a chet sual chuan rohming rohming lian a nau te emaw tah khian an maw lehlamah chuan a chhia zawng zawng an bur a. He lama tuin emaw thusawi dan fumfe lo deuh mai lo va tih khan Rohming leh TMF thuhril dan an ti ta zel mai a ni. Khang zawng zawng kha mahna phur leh ta zel sia. A ko rih dan hi i Pathian i nawi deuh kan an lai hian U Rohming liana enkawlna tuna i TMEF kan tih te mi min hmelhriat dan en ai hian kan changtlung a, chuan kan hmalak a zau bawk a, chuan kan lungrual. Mi rin ai deuhin chuan thu leh hla pawh tunah hian i kan in adjust ve nasa a ni. Tuna TMF Evangelist ho hi chu. Chuan kan bulah pawh rawn tawng hriat lo rawh se. Eng ang revival pawh rawn thleng rawh se. Nachina e thil kan sawi dawn a zawng zawng hi chhungin a pawm fai vek e vek lo kan sawi lo. Min chanchin tha avanga tui taka tih nih phawt chuan tih hi tun hma thu tak kan tih hlima kan khawng lutuk, hlawm ruh lutuk kha i a ni em em tawh bik lo tih te kha kan sawi lang tel duh nih chu. A sak ruh tang bik tawh lo, tlangin a tihrawl te pawh a inthlah a inthlah dul ve deuh a nih chu. A kal khat bur lutuk bik lo a nia tih kha chu chu pawh chu u ro hming avang vek tho a ni. An ti an tia, E, tun hi chu an tia thlarau mar an dek ta a ni. Mizo mipuite thlarau mar hi dek a dek thiam em em a ni, a thlir thiam. Mipui zo Mizo te ka tih khan a chhaka thlang a chhem a hmarin maw? Mizo te mamawh thlarau tui halna hi a awm hmun atang hian a hre chak lutuk u Rohminga hian. Chu chu amah hian a thleng nghal bawk. A hma khalh zar zar. Hriat mai theihna kha nei ve bawk a ni. Aw, thlarau tih tu dana maw amah a vak nasa bawk a, anih chuan tun hi kan Zo kan Mizo mipuite Pathian thu mamawh chu chutiang chu ni tawh an suk thek an awm dan an thlarau tui halna hi sawi thiam lo mah se a sawi thiam tawk awm mah se tih hi amah hian a thlen tlat avangin chumi chaw tur chu Pathian hian a pe tlat thin. Khati khawpa thlarau thianghlim tai ta te tlangsam pik hnuai thlarau an han ti bur bur. Khang hun lai pawh khan khati laia hlim lam dan leh thlarau a tui dan full lutuk, extreme lutuk maw? Khang ho te lawm lam pangai pangai ka kan hnawl reng reng lo. Khami chanchin thlarau thianghlim hnathawh pangai piah baka rawn awm thin a zawk kha va ban lawr sawn nan hman thin tlangpui nia. Chuan u Rohminga khalai kha kan sawi tawh chu u Rohminga na a thlarau fing kan tih tak chu na hlim lam deuh ring phih dak kan kaihhruai laiin ani kha speaker ber tho a mahse sermon chu kan inchhawk diat diat thin. Tah chuan u Rohminga kan hruai zinga mi tuna khan amah chu USA a awm tawh a a pum hi tian a bawk thin a ni kha tian a ti kha kha tih hun lai kha tian a han tlu hi Biakinn chhungah khan an tlu tawp a, an sa ti lutuk hi a sa lutuk a sa lutuk an tia thalai rualin baltinin tui chhun em em va khai a tui kan an lei a ni. Khati chung khan a sa kha reh miah lo te khan an an sa ti lutuk khan rak a ka a la ziah awm deuh. Chutah chuan kan nula pakhat kha a dulah hian a rawn pawng bawk thin a ni. Tah chuan khaw khat kan awm lai khan kan tawngtai a reh hlei hlei ta lo a ni. Chu chu Uro hminga khan ngaihna hrang khan a va kal fal a va tawngtai ta a ni. Theih tawpin kha chu ramhuai hnathawh a ni, hnawhchhuak rawh tih kha a hnenah thleng ta a ni. Chu a pum bawk kha a neih ngai ni lo a nia. Ramhuai hnawn an hnawtchhuak ta reh ta hmiah mai a ni. Chu chu a thlarau fing. Lalpa hian a pe nasa thin lutuk kan tih duhna ania. Khami zuk hriat bikna te pawh kha dawng. Aw, keinina ngati nge mawle a vat reh thei lo ve kan tih piah daih ah khan Pathian hian a pe hman tlat thin. Pathian hian hruaitu atan leh khatiang ang hnar i hmahruaitu atan hian a ruat hrim hrim hi ka ti tawp. Te han ti ta ila a kan Evan pui te mahni pawh insawi telin an han u te meh u te pawh ni se ama weak point te te a chak lohna lai han sawi a eng nge u hminga pawh chu te nih bik teh khin an maw ani pawh mihring ve tho alawm han ti deuh nak nak thin mahse Ni e, keini pawh nang pawh ka ri nang ni pawh mihring keini pawh mihring tho kan nia. Mihring theuh theuh chak lohna nei theuh theuh ah hian a chakna lai kan pha lo em alawm tih zel kha ni ta a ni. Chutih zawngah chuan lehkha thiam an hlei nen hmun luah khawchhuak tui ngopa ni mai a. Hei an nu nen hian 24 leh tuna u Mawi nen 27 khan neih kum khanin ka hria, ka hriat sual loh chuan. Nupui hruai ve e tiloin mo hruai Falam atangin RTC khan rawn chuang thla ni a ka hmu lo na amahna min hrilh. Tah han hmun a rawn thleng a, mo thlah tu te pawn chuang ve amah khan motor in ti hire ve pawisa nei der si lo a, rin ngamna in a ti Falam atangin tah han thleng a motor in tlan thla ve vuah vuah mai mo thlah nen a hruaitu te nen Kha kha ama pawisa pek tuna a nei der si lo a. Chhuk ru chhuk ru chhuk ru ka rawn chhuk dawn in hnung berah te tawngtai ta ni awm in an chhuk fai tawh sia pawisa. Aw a va ngaihdawm dawn ve chu chuan sawi teh i hnena sawi chin dan chu. Aw chu chu a a Lalpa kha ring tawp a ni mai. A ti an tawngtai a ngatinge Pu Hminga khan ten en sap sap a ni lo la tawngtai hi lo nia. A nupui a nau in pawisa pe ta ringawt a. Kha ui miah lo hian pe hmiah mai ni. E U Hming keimah ka tum ang. A nupui a nau in maw. Kha tilaia a nupui nei hma a hla phuah Jehowa Jireh tih kha Jehowa Shalom leh a Jireh chhoa kha a va rawn thleng dik ve ta rawh. A khat aw ni e. Thleng dik e khami a phuah chhan kha chu midang tan. Nia nia kha bik kha ni mahsela thil dangah khan a hman tlak tho lo. Hman tlak e. Chen pawh hi Sachanna ro siam mah ni se leng purun se zeidan tur tlak a lawm tawh. Umuai nen han in nei te pawh hi an in chhar dan hi a thawnthu hi kual tam ve maw? I in nei awm tak pawh in nia Umuani lah hi Pathian thu lo duh ve tak nula laia i an nu hi Falam damdawiina pawh a kuia hming lar lai khata pawh mi an zaina room operation room a pawh lut pha ve chin hi nia Umuani hi. I khatih lai tang vel tawh a in in melh tai kha ni ve tawh a king falam damdawi in chak lawk fal hmun thelh nuam em em ah te pawh ma a in a in ma fa se ve tih chu a in ma fa se ve nasa a ni chu chu nia khawvel Mizo Rawngbawl tu har i puitling tak tak kan kan awm teuh Mizo ah hian maw rawngbawl tu ropui tak tak hi Mizo kan nei mi chhuan awm tak tak kan nei teuh mahse chung zingah chuan a pal chin hi pal hi an awm ngem aw kei chu ka ti tho tho tun thleng hian a chhan chu an harsatna khat ti khawp engtin ka hria a kawm kil a chirh diak a hling zawng zawng a pal a hi. Tuna a dawn Pathian thu amah a i finna te, thlarau lam malsawmna te, hmahruaitu nih tling khawpa thlarau lam thuamna a chawn hi a tuarna hian a pha lutuk ka ti tlat a ni U Hminga hi. A mittui hian a phu, a tuarna hian a phu. Chulaia a tuarna i han tih lai taka chu nia a hlawhtlinna te Mi bik a nih te te i sawi chho char char a, khalai a tuarna in a phu i zuk tih na lai taka kha sawi chi nge chi lem loh? A chi loh chiam tur pawh awm lo a, amaherawh chu hemi mipui tlang hriat a chin atana hi awm ve ta maw? Tuna revival ramah kha chuan le tia inpekna avanga inngaihtlawmna te leh i in inchhungkhur lam harsatna an in kang maw kang mang vek chute chunga a tuka rawngbâwl a chhuak a ni. Chute chu i sawi ta lo a. Aw chute chunga rawngbâwl a kal chhuak a ni. Kha kha i sawi ta. Mi tam takin a that chhia a hnathawh peih loh khawtlangin an in an in te pawh a tehkhin nan i awm theihna nawk nawk tur an dinpui leh pawh ni se khang zawng zawng ti ngam tawh lo khan Lalpa kohna an in kan lai tak. Chutah chuanin chu chu engti kum ngei tih kha. 23. Riat thumah in la inkawp lo deuh nen maw? Kawp lo deuh. Aw aw aw. Chutah pawh chuan i thawh laiah thawh lai te la leilet hmunah diak karah tui leh diak karah bawkkhawpin a tawngtai a ni an in kan lai chuan. Mahni lo mah a mi nei nung tak in kang a ni lo a, chhungkaw harsa ve tak an ni. Mahse Pathian khan a kal hma loh zawn ang mai aniang ka ti mai a, a karah hel chu ka ti miah lo. I Rohminglian ka hmang dawn che ni, mi zui phawt la i hma khua tur chu keimah ka niang tih plan a kha Rohmingliana hnenah hian a nei na lutuk U Hminga hnenah hian ka ti mai a, ka va hrilhfiah sak ral a nih chu. I hma hun tur chu keimah ka ni tih ang hian Pathian U Hminga kha a ko, a kohna pawh na, a hmanna pawh na, finna pawh pe na, sawi theihna pawh pe tha. Chu chu nia a tuk lawkah ta Tahan lamah te khan a tlan phei ta. A thi ta Pu Lalchhingpuiin kekawr tuan a lo pe a, smart shoe a lo pe a, thawmhnaw pahnih khat. Thawmhnaw kha tih lai pawh khan inthlakna tam chu neih ka ring miah lo. Saw lam zara a ka pe pula chung nung neng a rawn va bawr khan. Chutah pawh amah phei chu number four ngai ve thu no mawn lo ti ni. A sermon ve hma phei chuan Pu Lala hnung zui ang khan an hmu a. Ngawl vei ve tho drugs addict zui a mawn ti. Amah kha thu ve reuh sia. Mahse an sermon tak tak mai chu Kalvari en nam te fapa tlan bo ten sawi tak tak chu mipui hi a chah hian chap chuah chuah tawh mai ania. Ta tang khan Lalpan zawi zawiin tin an kal chho ta. Pu Lala te hunah chuan kan kan bawl ho ta zel pah a. I hetah an ni helama an chhuk thla ta maw? Thil a mawi hnai zawng zel pawn. Helama ni rawn chhuk thla keini khi lamah kan lawm tak avang khan. Chutang chuan 86 thu tak kan han puang chho tan ta kha ti tawh mai ang. TMEF hi maw? Kan han tia riahrukah he chanchin tha thu tak kan tih hi i chhandamna famkim tiin kan tia i kan han sawi a. Riat kuah din a ni, riat kuah April ni lia din a ni TMEF hi maw? Tah chuan din a ni ta. Hemi dona vang pui dona bawr tawp tak tak u hminga an dona lehkha thlawk chuai chuai i hmasak ber intanna tur chu Tuingo Suangbuk tlang camping thutak camping neih hmasak ber. Chutah chuan U Ro hminga leh kei leh Ramchuana kan nia, thianpa Ramchuana kha. Ta tang chuan ka tia kan han ti ta kha i In pakhatah Methodist Kohhran upa inah follow up kan nei a ni. Tah chuan khatih lai pastor pakhat khan ka Kohhran upa inah follow up in neih dawn chuan a preacher nihna ka paih nghal ang, ka chawlh tir ang tin a rawn bo sia. Eng pawh ni se chung em em chu thleng suh se i ti lo mek u kan tia hmun dangah kan insawn ta a ni. Kohhran dang mi inchhungah tho khami camping follow up kha Kohhranin min dawngsawng duh tawh lo. Tui ngo khawtlang a chimin an chim a nia ka tih lai khan ta tang khan dohna kha a la ta vak mai a, lehkha ziak kha an nei ta a ni Kohhranah maw i thil liam tawh a ni bawk a Methodist khan kal sual zirtirna an ti ta a ni ka tih lai khan tui ngo pa chu Reverend Biak chhunga tuna USA awm hi a ni. Chu chuan tikhan lehkha kha lungrual khan kha do tu ten an tia a zirtir a 21 nge 27 point a point te te khan a chhuak a a te te khin an thisen a chho luan an ti mihring a ring thei lo an ti tih chi ho kha an nawt chhuak ta a ti a ti tiang chi kha maw Aizawl thlengin 18 khan chu paper lehkha rawn sem chu kein electric veng ka rawn kal khan ka ka va hmu ve hman an rawn semna khan ka lo awm ve sia. Chutiang chuan dona nasat lutuk hi a tawng chho ta ngar ngar mai a ni u hmingah hian. Chutih karah chuan mi hraw hraw kohhranah pawh pastor leh Pathian thu duh tak tak chin khan kha thu khan a man chho ve ta zel a. Tichuan Methodist tang te khan kohhran preacher upa te khan an chawlh tir ta rup rup hlawm a ni then chu an intih fuh tak lo vang khan tah chuan i khi lamah chuan Presbyterian kan Pu LR Bawla kha fing a thu taka tui ve em em a member ho te kha e keini hi chu kan man pha ve hrih lo kan phak kan phak lo mai mai ni an thu hi a tha ni kan man pha ve lo mai mai a ti ta tlat a ni a member thu taka tui ho khan a a hnual suat ve lo reng reng te khan an kohhran press ah khan an nghet tlat mai an buai ve lo reng pa kha mi bik tho ania pastor LR bawr pawh kha maw aw fing deuh ania a do lang duh lo reng reng ka do chuan kan kohhran a nghing dawn tih kha hria Methodist chuan an do tak tak a ro hming lian an sawi chhe tak a an tia Te khan an suspend a, ti mai ang chawlh tir te khan an inneih, u mual inneih pawh khan kut suih duh lo a nia. Umm, an lo ni maw? Aw, EFC Pastor Pu Thangbuan a kut suih lo. Umm. Chuti khup chuan mittui karah nupui a nei a. Umm. Mahse Pathian a veng him ka tia. Chutianga dawhna nasa tak a lo awm hnuah khan Tlemin tuna chu kan sawi tak, Pastor rual, Methodist pawh Pastor senior tha tha khan thu tak khan var pawh ta tlat mai a ni. E ngawi teh u, hei hi i theology eng thurin mah kalh lo. Lehkha kan chhiar an chhiar zim a ni dotu ten. Heng Rohmingliana hian i thu tak an tih hi chheilai let der, mihring a ring thei lo han tih te chu Kan pu Pu John Wesley pawn Selei let der ti ve thu alawm, Calvin a pawn a ti alawm tih kha a beng hawng chin deuh kha chuan an man chho ta a ni. Tih khan Wesleyan kohhran an ding ta. Amah Rohminglian a din ni lovin. A chhan chu Methodist ah khan i member tam tak khan tui tak tak lo vang khan i local anga Methodist local pakhat anga din dawn leh an phal si lo. Phal lo na fam chu Wesleyan Methodist khan din ta tawp mai a ni. Tah chuan pastor senior tha zawk tha tha tam zawk chu an chhuak vek ka ti. I Pu Tlang Dai lo te, Reverend Zakiau te, maw kan ti ho. Senior pastor zawng zawng kha a kha tih lai mi kha Wesley Methodist khan let ta put mai a ni. Tichuan a u ro hming hi an ti leh thin a, a Hualngo politics a nia a Wesley an din te pawh hi a ti a mi va din pawh Hualngo politics mai mai a nia. Chutia la puh chhe duh zel a Bible Pathian thu an hnial hleh loh pawn Khati zawng tak khan an chirh theh leh ta a ni. Kha kha kei pawh ka lo hria. Awm ang ka ti riau. Awm ang ka ti riau mahse tunah hianin i han sawi a, a lo nih loh zia kha i rawn sawi ta a ni. Awmzia chu awm ang riau ti duhtu tan awm ang riau dan awm ang. Mahse a ni lo. Aw kha lehlam chauh kha, side lehlam chauh sawi kan hriat avang khan awm ang riau zawk tihna a awm ta a ni. Kha kha thenkhat i A khalai a thu tak a zirtin a pa ngai ro hming lian a zirtin a an han tia a thu leh hla a hnial ngaihna an hre tawh si lo. Hmin ve ang a lan dawn chhun thei si lo. Khalai karah hei Wesleyan chu ro hming lian a din a ni lo a mi? Te han ti ta a ni. Wesleyan hi ro hming lian a din a ni miah lo. Mipui au thawm leh pastor rual te Methodist te tui tla si lo. Khang ho khan kohhran an ngaihtuah ta a ni. Ro hming lian hian Wesleyan ah tun tunah pawh ni se eng thu neihna mah a nei lo. I hriatthiam duh tur chuan eng thu neihna mah a nei lo tih khan kan mah mah kan va sawi nep ni lovin a Wesleyan i a rin a nih loh zia. A nih loh zia sawi fiahna. Amaherawh chu rawngbawlna avanga cha a lo awm chu ni chiang mai. Thu tak rawngbawlna avanga awm. A rawngbawlna rah chu ni chiang mai. Chu ni chiang mai. Mahse a din a kul a tai a, chumi khuah chuan Wesley ka din leh dawn tia hmala a ni lo. A ni tih thei ni lo. Pastor thawk turin eng thiamna nge neih? Tualthu evangelist mai alawm. Chuvangin kang zawng zawng a chhe kawn a chhe thei ang ber hi an puh ngar ngar mai a ni. Mahse chuti chung chuan chulai ropui ka ti em em chu mi puh ngar ngar an tih chhiat ngar ngar hmaichhana a leh pawh i kut thlak chak lo vuak hlum tum ti mai ang. A chhiat vawr tawp pawi ti miah lo nena a inhtawh thut emaw a inhmuh pawn u ro hminga hi hmai sen sai maw tawngkam mawi lo leh ngaihthlak hrawm hi a la be ta lo reng a be ngai lo hrim khati zawng chuan tha takin Tum dan takah ama thlarau khan a hmu tlang vek tho vang a, mahse i. Rilru chhian a be ngai lo. Rilru chhian a be lo. Be lo. Tichuan u ruh hming ta thin a, thlarau a indona reng reng chu an tan a theih tawp a tawngtai a, an dinhmun hriat sak a ngaihdam theihna hi mahni lam chakna a nia. Heti tlat thin a ni. Keima bula pawh sawi thin dan a ni. Thlarau lam a indona ti mai a, khatia sawi chhiatna kha maw? An hmuh thiam lo va, eng pawn thin urin min vuak hlum pawh chak rawh se. Mihring kan nia, mahse kan do let ve loh, an tan a theih tawp a kan tawngtai a, an an rilru ang put ve loh hi hnehna a ni mai. Tih hi ni. Chu chu i a sawi tur hi tam a, i a hlawm a hlawm a sawi thiam kha har tawh a. Tichuan hei Evangelist te kan han thukhawm a committee leh in infak selna kan tih ang chu kan han zilh hau thin a ni. Tehkhin nan mai mai rawngbawl te kan han kal chhuak sang sang dawn a, tlema a junior deuh chu i va kalna khua ah te khan an khaw khat a khaw te emaw khaw lian emaw khaw te deuh ah phei chuan khaw khat nula hmeltha leh ziaawm deuh te kha va hmelhriat hma lutuk lo ula te khan inti thu tehkhin nan. A chhan chu rawngbawltu va nih khan i kan nih ang ang khan rawngbawltu va nih ve kha chuan min min lo ngaina dar thiam ve a, i an rilru zawng zawng a nih loh pukin khatiangah khan tlangval rawngbâwl an kal chhuah na na chu khawkhat nula zia awm ve deuh te kha in va kawm nge in va hmelhriat thuai thuai palh ange va fimkhur ula te kha inti thin ni. Chu chu U Rohminga hian khatiang ang infuihna chi hrang hrang rawngbawltu Evangelist sermon leh thusawi kawng hi an fak sel tak tak te chu zah rum rumna khawp hian hmangaih takin min zilh hau ngam nia. In thin ur hau a ni miah lo. Tute khawi lai i revival speaker ho ka tia a tute ka tih chhan bik ni lovin in hrosa in ti lal bur bur a in hau ang kha ni ve lo. Mi pakhat an sawi sel te chu i thu sawi hi i zir a ngai zir rawh. Tlang au ngaithla tu nei mang lo au i anga i au lung lung mai a an ti a ni maw? Tawngkam te thiam ropui sia. Ngaithla tu nei mumal lo tlang au i anga i au lung i sermon hi mar put mai a. Tawngtai rawh thiante sermon dan te uluk takin ngaithla rawh an ti a ni. Chu hua leh thin ur hau lo hmangaih hmangaih hrilh a ni. Heti khawpa rawngbawltu mi 30 chuang rual kan awm khawm vai te phei kha chu kan nawi ve ta ru nen. Rohminga hi a naupang zawk leh nau naute zawk na chuan vui sap sap kan han vui sap sap a, chutin khatin eng nge u hminga pawh eng nge nih bik an han ti sap sap a ni. Kan ngaihthlak let leh atana hreawm tur hian tu hnenah mah hian a naute ho hian a sawi chhe ve mai mai lo reng reng u Rohminga chu. Chu chu a ni a makna chu. I ban leh i lai mai lo han tiang chi nei ngai lo reng reng. Ama chang chuan nang hi i zau leh etuka kan ti a ni committee na pawh. Evangelist lak thar tur in awm em tih pahnih khat hian an rawn rawt a lai lai mai lo an ti a. Ngawi te training te hi lut ve deuh sela a nih loh takin i an service te pawh hi en thla ve deuh phawt ila te min puan thuah tel a vak vak tawh a hemi evangelist title lo lo ui em em te chu keini pawh mal mang takin kan vak a a chu pawh chu ni se han ti ila a la zung zung a a that em a tih that em na khan a tih fuh loh chu chu awm ve tho. Kan zingah khan aw tih fuh pahnih khat chuan awm ve aw i a event kha an va fuh lo hu hual ni loin i huang tih zauh lutuk a vo phal lutuk te pawh kha han tih fuh loh ngel te chu keini pawh au hmingai chu a rilru zau lutuk hi i kan chet fuh kan kan chet fuh lohna ki khat then khat ah tel phat tlat te kan ti thin. A chak lohna lian zing a ni ve tho. A ni ve tho. A hmangaihna leh mi tana thahnem a zuk ngaihna kha lehlamah chuan chak lohna chi khat a ni ve tlat. Khat lai te kha mi missionary kha mi 30 chuang kan han tir ta mai nia a tam ta lutuk ngawi te an tam lutuk lam hla ah saw ah saw matupi lamah min dat lamah te kan tir pawh a ni lo a. Kalimiau sakai nai hemi chhung bawr velah awm hmunah mahni in chhung khur lam atangin missionary ka ti nang hi chu a an bawl theih phawt chuan bawl rawh se lak tur kawl tung a thiam em ti chu thiam e lak tur hi a ti zel a ni a thahnem ngai lutuk khan a chhan chu rawngbawl kha thahnem ngai lutuk khat te phei chu missionary kan ngah lutuk a a tawpah kum lui kum thum li vel khan an practice kha kan ban then ta maw tunah khian ih mi pariat leh sawm inkar vel chiah kan nei tawh a a chhan chu tam lutuk kha ngai kan ti tawh lo va ih chutiang chuan u Rohminga hi ih rawngbawlna thahnem ngai lutuk a nia le tikhan ni ta se ih Tun khaw hnua kan sawi duh deuh chu. Rawh, khami hma khan tun khaw hnua i sawi duh kha chu i sawi thawp ang a, nichina tawngkam kan ngaihtuah kan hriat hlim pawh awm ang lo mahse ni ta riau a ka hriat thisen chho luan kha tu chin chhuah ber nge? A khang kha Pu Vanhnuai Suma te zawk ning ka hria maw? Pu Vanhnuai Suma te Mangkhia te ho i sawrun sawi chhuah deuh tho tho zawk niin ka hria. Keini kha chuan kan han ti ve tho na maw? Han tih takah chuan. A buai chuang lo va. Mawi chuang lo va. Thil dik thil dik lo pawh ni chuang lo a, kan ngaihtuah kei pawh awm ang lo lutuk chho luan han tih kha mahse han ngaihtuah chiang ila a ni ve thlup mai. Isua Krista thisen khan i Pathiana kan sual kan bawlhhlawh te min tlenfai sak a ni han tih sawi kha maw? Leia khenbeh na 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 chu. Vana awm Pathian thinlunga min sualna alh leh ka hre reng tawh lo an tih Krista thisenin min tleng fai kan tih tak a kha chho luan han tih khan ngaithla tu mawl mang ve tak tak tan khan a fiah hmel deuh dawn a hriat avanga chu tawngkam chu lo lo chhuak niin ka hria a. Khatiang chi te thisen chho luan Abraham-an Pathian ring thei lo an ti han tih te maw? Abrahama hian a pianpui pa ngaiin Pathian rinna nung a nei chuang hle nen pek a lawm a nih tiang chi kha maw? Rinna nung sawi fiah duh avang khan he lampang kha a ring lo an ti ta tawlh tawlh mai a ni. Mahse tun angah chuan chu chuan camping subject leh kan tiang chi kha maw? A hmun leh a hun a zir khan kha kha chu awm tawh ta ngai ta ila. Tichuan i Tuna Pu Rohminga Mi bik na nia ka hriat te zinga pakhat ka sawi leh duh chu. Thil han ti ila committee pawh ni se a thlarau a sermon chi a nung chutin khatin thil dangah chuan mihring ve mai nia mawl kan tiang a a tam tak chuan fing famkim lo ve a fing famkim reng reng lo leadership te pawh hi ih Mite tehfung leh an rin ang em em a fing chuan leadership te pawh a nei bik lo ang. I leadership kalphung atang chuan. Mahse heti zat ram hrang hrang a ti em mi a tun hian ding a nia. USA te Japan te Australia te maw a hmun hmun eng ram engemaw zat in ti em mi pa ding tawh a ni. Hetiang zawng zawng a Pu Hming engtinge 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 ni dawn le an tih pawh a inngaihtuah fe ngai lo hian chutiang chuan chutiang chuan chutiang chuan han tih mai zung zung na hi tah hian a bun a bun a bun a nei nia nga tih mai tur ang hian aw rorel pawh ni se thil tha leh tha lo tur chungah chuan i naktuk pawh ni thar rawn ni mahse amah khan a thar a ni mai. Sawi thiam phak hian khatah pawh khan a thlarau fing ta a ni. Chuan ih mite va hmachhawn a ih va beihna kawngah hei a thih dawn hnai khan eng eng emaw te chu a ti ve nasa mai a maw marawh chu a thahnem ngai lutuk a ni pawn a tia a kei chu khawvelah hian rei ka awm tawh dawn lo va te hi ti thin ni thlarau thianghlim duh tawkin keimah ka sawi chak lalpa min pek ka inleih vawi ka sawi tawh a ka sawi leh tawh a maw lalpan a sawi turin min pek thlarau thianghlim pawimawh leh chungchang zawng zawng tunah hian ka sawi leh tawh a. Lalpa hnena ka hawn ni a hnai tawh tih hian a insawi daih tawh. Chu chu U Rohminga sul hnu zawng zawng ka en hian hman atanga kan han inzui ve tan tirh atang tawh a tun thlenga ih a mi zakhaikhawmna han en hian a pian leh murna leh a chawr chhuahna en ila chuan amah takah hi chuan B min M min hi Kalimia khan a zir chhuak ve a ni. Chuan Reverend hi i foreign lama kal than a kal dawn tak kotu khan ei ve tak hnih khat avangin kohhranah Reverend kha dil a or i i a hlim chhawn kha chuan hemi serh leh sang khawih thei lo chu a Reverend title khan pe phawt. Chuan tun khaw hnuah khan i Love in Action Ministry tuna kan englo a John Siamliana khan a ordain ta a ni. Tichuan doctor hi khitah USA atanga rawn pek kha a ni maw DD kha doctor kha maw an rawn pe a. Chutah chuan i a lehkhabu ziak te leh a rawngbawlna service te leh a thil tih zawng zawng an han thlir let khan pek tlak an ti an pe a ni. A lawmawm ka tia ropui pawh ka tia ani pawh a lawm. Chuan tuna Reverend an ordain tum pawh hian i thian tha ngainat bik tak tak mi zawng zawng a sawm ngam bik lo a, a hun a pe lo a, a in pawn a pe lo a, eng pawh ni se heng hi mi zawng zawng inneih ni anga insawm chi chiam pawh a ni lo a tia i rawngbawlpui leh ngainat zual bik tak tak a pianpui unau te pawn kim lo mi 20 pawh kan awm dawn a mi khami tum khan tah chuan i sipisial takin min rawn sawm a ka va tel ve a. Chutah a hmawr bawkna dawn hnai ka sawi duh chu tun khaw hnuah hian a hming hmaah te, a thih niah te a hming han sawi deuh dawn apiang a, Reverend Doctor Rohmingliana an tih kha a ropui ka tia tha ka tih theih ve tho laiin i ka tah hi chhuak lek lek thin a ni. A chhan chu Rohmingliana hma khawsanga samkiri bip bep Maw? Chirhdiak kal leh in chhe te atanga Lalpan a chawi mawi a, mipui tam tak te thlarau lam chaw sawm tura a koh chhuahna kha Evangelist a ni. Kei chuan Evangelist Rohmingliana inti hi engtik lai pawn Pathian pawn mawi a tih zawk ka ring. Ka ti nghet a ni. Evangelist Rohmingliana tih tluka inhmeh kha a niin ka hre lo. Doctor kha inhmeh lo ka ti ni lo. Reverend tih kha a inhmeh lo ka ti a ni miah lo. Mahse Rohmingliana kan tia u hminga ka ti lo a nih chu. Rohmingliana tih dawn apianga a hming bula sawi atana nuam a inhmeh ka tih Pathian pawn inhmeh a tih zawk ka rin chu Evangelist tih tho tho hi a ni. Chu chu a doctor leh a Reverend kha a ropuina lai kha a thih ni thleng khan a hming hma a sawi nuam tawngkamah kan hmang a. A ropui. Mahse Pathian ti ta ila ka ti a ni kei maw? Evangelist Rohmingliana rawn ti ta sela mi rawn khawih zawkin ka ring. A doctor kha hnawl ni lovin. Rohmingliana heti taka zo hnah Mizo te khawvel nghawr nghing khawpa mi bik ni tura chawi kangtu ina a koh chhuahna chu Evangelist a ni. A fiamthun ka tih thin. Pahmai tlang tha vak bik lo hmel tha taka siamtu hi Pathian a nia. Maw? Kut zung tang pawr ve fim fem leh khawro ve tak mam eng hiar a siam saktu hi Pathian a nia. Mi ropui tak tak ten an ziah hleih theih loh Pathian thu tha tak tak ziah tirtu hi Pathian a nia. Evangelist kha a ni. Ka ti kher a nih chu. A reverend leh a doctor khan a ziak miah lo. Chuvan i vawiin ni thlengin tuna YouTube kan thusawi lo ngaithlatu te pawna i dikin tih ve ka ring tlat a ni chu chu. Dik an tih ka ring tlat. A doctor leh a reverend kha ka ngai nep a ni lo. Ropui ka tihpui lutuk. An an rawn pek ni pawn kan lawm a kan mittui ta thei. Kan lawm lutuk. Mahse kei chu Khawiah pawh hmuhin tunah chumi chu i ko ang thusawi turin tih khan Doctor Reverend Reverend Doctor Rohmingliana han tih ai chuan Evangelist Rohmingliana han tih kha engmah pawn ka nunah hian a thlum zawk. Ngaihthlak a nuam ka ti. A chhan chu a la inhmeh ber. Tunah khawvel a awm tawh lo nanga i Reverend Doctor Rohmingliana chanchin han tih ai khan Evangelist Rohmingliana chanchin tih hi Khawvel tawp hma loh chu a la inhmeh ber. Pathian pawn inhmeh a tih ka ring ka thiam aw. Chu chu a ni. Helaia mi bik ni tura mawl mang ve tak ni si, heti tak maia thu leh hla ah pawh ni se, Mizo thu leh hla inrin a inril dawn nia. Politics ah pawh rin a nia. Ril deuh a nia lo hming ah hian. Chutiang chu na maw? Aw. I sawi tel lo va. Aw. Ril deuh a nia. I ti ti pui tham fe ni ve a ni. Chu chu nia i a all round ve ka ti mai a. Eng ti zawng pawn han ti ila a chhungril hi mi hian an la keu hawng zo lo ka ti tho a thih thleng khan. Tunge nih tih keu hawng khawpin Rohming nena kha an la keu tak tak lo. An keu thuk pauh leh Rohming nena kha ril mai ang. A lo nih chu. Aw. Keu ril tial tial sela. Ani chu hatah thu tak thu tak a rawn ti a, TMF a rawn din a tih a chhe lam pawn ni se, a tha lam pawn ni sela. An la luh chilh thuk miah loh Rohminga hi. Tuna inti hre tak tak pawh an la luh chilh pha tak tak lo. Ka ti tlat kei chu. Chuvain i a lianpui tak kha uih awm mange te ka ti a nih chu. A lianpui tak mahse Lalpan tul a tia, hun a tia, a hnenah a hawn tir a ni mai a. Tih loh zawngah chuan i kan khaikhawm thin anga zai mi a ni. Hla phuah thiam a ni. Lehkhabu za number deuh thaw ziak bawk. Sermon hi crusade ringawt pawh a crusade a sermon in tawh lo ni chu crusade ringawt pawh vawi zariat chuang a ni. Camping hi vawi zanga thuak a ni. Ngaihtuah rawh a tam lutuk. A tluk chutiang chu Mizo an awm angem? Awm lo tap ang. Awm lo ang. Chuan a kut hnuai a keu he a rawngbawlna kal ta zel a rawngbawltu te tuna a Bible school in han enkawl chhohna rawn ang chho mi hlawhtling ta te an tam lutuk. Khawvel thil a hlawhtling, thlarau lama hlawhtling. Aw, an tam lutuk. Amah sawi chhe ngat ngat tute tana a tawngtai sakna te. A thih, a taksa thih, a taksa hial pawn chhiat a tawk vek mahse pawi ti miah lo te hi an awm ve thin a ni. Chungte chu miten va hrilh mahse la khang ho hma khan khang ho kha a la sawi chhe zui ve vak vak ngai lo reng A tawngkam hnih kha chuan a mi hian ti ve thin a, an tih chuan ti ni ve mahna. Ngaihthlak hrehawm khawpin i U Hminga pawn Ro Hming leh pawn chuten a ti che chuten ti che a ti che han tih tur khawpa sawi zui hi nei ve ngai lo. Chuan tuna khawiah pawh misela amah i Eng Pathian thu Bible bum pum Bible bu pum chhung ami hi Genesis pawh ni se, Deuteronomy, Numbers e, Hosea e, Malakia e, u hming zan in chu hemi hi kan request tawp te min hrilh teh ti ula in duh duh kha a ka in ring lo ka lo in en ve deuh dawn e tih hi a ngai lo hrim hrim chu chu u ro hming ami bik na a ni chuvangin kan pha thei lo. Chu chu a nia ih ama erawh chu ama weak point leh a chak ve lohna chu a chak loh ve na te chu kan sawi ang khan ih lehkha thiam lo zir sanna avanga khawvel zir sanna pangngai avanga college e khalai va rap e maw va inti discipline a inti smart ve deuh kan tih ang chi kha chu a tlachham tuna an nu Umuani hi A fel em a. U Muani hian a tuam hlawm hneh ve leh ta a ni. An nu hian a tuam hlawm hneh lutuk. U Ro hming a ni haihawt lutuk a nia. Haihawt lutuk. Tun leh tunah pawh tah mai pawh dah se a thei lo nga zial a lak kai hlim hlawt kha tan dah se la a theihnghilh anga dang bawk a la kai leh anga. Chuti khawp in haihawt. Mei zial i sawi a. Mei kha a heh khawp a. Zuk tawh lo tur a tih pawh khan a zu zel ni khan ka lo hria a, khalaiah khanin. A hlan zing khawp mai maw? A zu tawh, a zu lo zing khawp a, zu leh zing khawp a. Kha chak lohna kha nei ve tlat a ni. A, chu evangelist training min han pe thin te pawh hi a eng pawh ni se evangelist ho hi chuan zuk leh hmuam te hi ti ve tih loh dan te hi ngaihtuah ve tawh ula tha lo mi mawle min tia inthlahrung taka an rawn tiin u Rohminga hian Hmai zah tho si, lo in ngam tlak ho na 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 chu a ding meuh a sawi loh pawn thu chung deuh tal pawh hian keini ho hi chu at lai hun tak tak u nuah te hun lai keini ho at lai hun tlang sam kuang ro atanga zu ru tawh kha kan nia dawlh tawm ro pawh zial notebook paper nena ziala pakhu luih luih tawh kan nia a nghet hian a nghet. Testimony te ka sawi khum zing tawh eng pawh ni se i min ngaidam pah hian min hrethiam lo min en liam mai mai tawh mai teh u mahse tehkhinna atana Jeju chu kohhran atang pawn rawngbâwl tuina atang kan chawlh tir ang te chu ti ta ula le theih tawpin kan beng kan chhuak phah mai dawn nge niang i chutiang chu in ti leh duh dawn bik si lo a min hrethiam mai teh u. An ti emaw? A ṭan a ni miah lo. A ṭan a ni lo. A ṭan chu ṭan miah lo. A nghet bik tlat. Nghet tak a ni. Chuvangin a thiam thu sawi sawi ngaihna hre chuang si lo hian a ngaihdam te hi dil ta mai mai a ni. Chutiang vel chuan nia a hai a hawt a. Haihawt tak a ni, haihawt tih piah lamah chuan a che discipline han tih lem an hak tu dan emaw Mizo pa deuh hak lai pawh thutthleng se bana te a dah mai thei ve chi. U Moni te hian a sul hnu chhui zar zar ang a, an nu hian maw aw khatiang kha a ni. Tichuan ka tina i Pathian hi nupui pe tha ka tia a mi bik rah. U Muani hi ni lo ta se la hei an U Romhminga hi hi a discipline a nalh lo ngawt ang. A che a che mawi lo ni lovin. A thawmhak thlengin. Aw thawmhak thlengin ka ring. A rinawm. Chuvangin U U Muani tuna an nu nei te hi chu Pathian hian a kawp tur tak a pe. Mar chu i mihring chu pi nu mi nu pakar pawh za a za fel fai tha nuam tha maw eng nupa pawh ni se sawisel kai lo khawp a i an nupa chuan hlim a inhauh lai pawh kan hre ngai lo han tih chi kha ni bik na nupa te chu a le a tawp ber deuh dan ka sawi duh chu vawikhat chu umuanin an nu khan a eng nge kawng na kha nge min hmet rawh a ti nge a lo inti nuam sam lo deuh a awle awle ka tia thil ka theih kan ti laklawh leh si kan kalsan ka lo theihnghilh a ti an nu kawng na hmet tur a chu lo e amah amah zawk kha u rawh hming kha nuam sam lo va chu chu u Muani hnenah kan nu hnenah khan mi rawn hmet teh a ti nge min malis rawh a ti nge a pang chang ve kha kha u Muanin thil an ti lai lawk leh kha a lo theihnghilh deuh a hnuah khan u hming ka theihnghilh khawi khawi ka eh pawi lo. A tu leh kan thi nga ni mai lo. Pangchang ve hle a ni tak. A ni tak chu. A chu chuan nu mun mi hrilh ngei nia. Tiu hminga hi aw pangchang ve thei sia ka lo theihnghilh palh a ti. Min hmet rawh an ti kha niin ka hria. Ami amah taksa chau leh rawl vel kha en lo engmaw deuh na deuh chuan kawng bawr vel engmaw chuan hian chu chu engemaw tih lak loh kan kan theihnghilh chhunzawm peka ti mit 20 khat lai liam daih anga ti chu mi e u hming taka pawh alo ni lo ani tak chu kha kha u hming ka theihnghilh palh luk khui kan hmet leh kan ti reng ngai lo tul lo a tul leh ka thi ngan mai o ka thiang vel ka an ni a helama thlarau patling pachang Mizo khawvelin a pa anga a thlir ve vut pawh kha nupui te hma chu han no sen ve deuh riau a awm ve a engpawh ni se hei Urung hminga chanchin i keimah inpuahchahna ril tak ka nei lem lo kha kan han pet lawr ta thuah thuah mai a engpawh ni se tunah pawn Mizo khawvel hian rawngbawltu tha tak tak rawngbawltu hlawhtling tak tak an awm teuh Mizoramah pawh an hun lai theuhin mahse hemi rawngbawlna a tla thusawi a thiam tih piah bakah hian ro hminga u ro hminga mi bik nang hi ka la hmu lo. Kei chuan. Chuan pakhat nia ka hriat bawk chu maw. Ka la hmu lo khawp mai. A tlo ka ti amah hi. Tlo. Hming chhiat nan nei lo in ka hre tlat. Hming chhiat nan neih hi ka hre lo va. La nei lo. Chu chu hei mi hrang te chu an rawn an rawn vul a eng emaw ni sawi leh se pawh awm a a han kiam deuh kua a kha tiang chi kha i Mi zawng zawng an ni lo, mahse mi bik kan tih te hian an lo tawng thin a ni. Khang tiang ang kha amah hian a nei loin ka hria maw? Kha kha a danglam lehna ning ka hre bawk a. Ni e, a uro hminga hi chu amah a tualto pa atanga dinhmun a teh anin kan sawi ta zel a ni. Ni e. Tualto pa mi mawl mang ve tak. A chawr chhuahna pawh khawpui ni bik lo. A lehkha zir san zawng pawn i matric chu sawi loh, middle pawh pass lo a nia. Chumi level atanga ngaihtuah heti tak maia lehkhabu a ziak te, thupuan hrilhfiahna te, Daniel a hrilhfiahna te, maw lehkhabu har har a hrilhfiahna lehkhabu te, a sul hnu zawng zawng hi en ila a kar laka i An sin ka sawi zauh kha, tunge ni tih amah an va la luh chilh thuk zawh hmain a boral ta hi pawi ka ti zawk ka ti a. Chuti khawp chuan U Rohminga hi i mi bik heng theology ah pawh ni se an ti an tia ani pawh hian le a phur lutuk an tui lutuk hi mihring te chu a tute pawh ni se maw i tlem e hei a ke hniak hi tlem in he deuh dawn a han tih chu awm ve thei e i ro hminga ni wang a ti fel tha tha bik chuang lo wanga ama erawh chu Pathian ani bik lo aw Pathian ani bik lo e kei phei chuan dispensation te phei chu kei chu a u hming ka chhiar ngai lo ani lo ma su nangni chuan in in peih a in taima ani bawk a mi bik te ani bawk a kohhran leh kan chawr chhuahna kohhran leh i Engmaw zir hian dispensation te pawh hi kan sawi dan chhe te te hi inang lo hi tam lutuk a, chuvan dawt tlem te te sawi telna hi ang duh deuh khawp mai kan ti a ni. Ama rilru en pah hian maw dawt tlem azawng mahni ngaihdan tlem azawng belh pah belhna tam duhna hmun chu dispensation hi nia ka ti a. Mahse chu chung chuah chuan ama chawr chhuahna leh a Bible sikul kal emmin level chu kal ve tho mahse a rawngbâwl service leh a hun awl neih loh dan ngaihtuahin Heti tak mai Daniel a hapta te thupuan te thupuan te a bu khup tawp rawh bung khat atangin sawi rawh tui la a sawi ngar ngar ngaihthlak peih chhung chu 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 mi bik ka tihna tak zel kha nia ani chu chuvangin hetiang ang mihring hetiang ang rawngbawltu hi i kan hmu tlem kan hmu mang tawh angem ka ti duh a ni. Amaherawh chu a lehkha thiam zawng ka ti lo. Thil danga a phak loh rawngbawltu thenkhat tam tak an awm mai thei. Ki khat khatah, chi hnih chi thumah pawh. Mahse tia khaikhawmin lehkha ziak mi a ni, zai mi a ni, thuhril mi a ni. Chuan inrin aiin politician bawk ang, politics a duh chilh i a hre ril. Chung zawng zawng chu u hminga mi bik nila leadership ah pawh ni se, a enkawl mek i TMEF te leh a hmalakna pawl ho reng ministry zawng zawng hi mimal khai zawnga va enin kan Mizo khawvelah midang kan hmu miah lo. Mal khaiin thiamna sawmkhawm zawng chuan a tluk loh rual pawn tam mai thei. Mahse an thiamna khan tuna Rohmingliana hmalakna leh a dinhmun ang te, a Bible hrilhfiahna leh a thil tih hi an pha leh miah lo ang. Khaikhawm khan U Rohmiang tluk mihring hi i an vang dap a ngai, a dap a dap a ngaiin ka hria. Pu PC Biaksiama te pawh lehkha thiam an nia, Pu Chothuama te pawh phei tunlai kan Synod Speaker Pu Lalngaihawma te pawh maw mi tha tak tak an awm. Pathian thua camping leh thil te pawh tha tak tak hian tam. Mahse that dan chi hrang hrang hlawm khawmah hian U Rohming hi a mi bik a ni ka ti duh a ni kei chu. Kei pawh chu chu ka lo hmuh ve dan deuh a ni maw? Hlawm khawm ka ti emaw kan phuah chawp a nih chu. Mahse ka hriat loh tam tak mai kha i rawn sawi ta a. Chu chu in lo inzui tih ka hriat avang khanin a chanchin hi i sawi hi ka thla hlel a. Chuanin Zoram khawvel ti lam ang, khawvel pum a kan Mizo enga tih hre tawh phawt chuan Rohminglian hi an hre ve deuh vek a ni ka ti duh a ni. Khami chanchin mi tam takin an sawi lo. I hriat kha sawi chhuak rawh ka ti che a, mahse hei darkar hnih khat lek chhungin engmah hi a sawi thei lo a. A ti pawh khan upa ngaihten Dai ramah ka awm a, kum nga chhung ka awm a, kum nga kum nga daih hi sawi tur ka nei a tiang deuhin a kum sawmli tel in lo inzui ve a. Maw? Khalai inkarah khanin i sawi tur tam tak awm ang mahse a zualpui ni bik ni ei hriat te i rawn sawi chhuak hi ka lawm hle a ni. Sawmkua leh pakhat nge aw kua khat kua khat niin ka hria a inneih hmasak ber Falam damdawi in bulah khian in a sa dawn a. A u u kap eng nen hian khutah motor kawngpui mi khi tunlai ih kham tung maw tawh kan tih sak thin maw thing lo lian aw khatiang khan ih a chang leh kan thiar a motor ten kan thiar chhuak khitah falam damdawiin bulah a in tur kan rel ta lawm kan ih kan unau thum in ti mai ang u hming leh a u u kap eng an maw an tia kan ti ti pah zel a Pathian chu sawi pahin hei u hming in i nei dawn ta a. Eng pawh ni se Pathian pek te a nia. I lawm dan min hrilh teh. I hlim ngawt ang a kan tia a lawm ve e. Mahse hei chu sawi loh eng thil eng ropui ber pawh nena Lalpa lo kal ka nghahhlelh hi a ti dal pha lo hrim hrim a ti. Chu chu ka la hre reng. Eng anga thil ropui khawvel in lian e thil ropui pawh nena Lalpa lo kal ka nghahhlelh hi a ti dal pha lo reng, min dal pha lo. A ropui hle mai ta rawh. Min dal pha lo a ti. U Muani nen neih khan chhoh khan fa pakhat te nei chhuak rawngbawlin an kal chhuak a, malsawmna te te lo dawn hi inah hian hawn tur nei mumal an sem darh thin a ni. Chu chu a pu zawn ten chhungkua an lo ngaithiam se la. Ro hming a rawn bawl kal ve hi engmah rawn hawn chuang der si lo vak vak a. An ti duh hial khawpin an mah huan si lo khan maw sem darh zel mai an ti a ni. Ani chu. Chawlhni chawhmeh tawk vel chu hawn ve mahna mi rawn bawl hawng te chhung chhungkua an hawn ve deuh tawk zel nia. Khang kha a nei khat lutuk. A sem darh darh zel sia. A chumi mang ang chu a pu zawnin i ro hming a bawl ve hi engmah a rawn hum huan a mumal pawh i nei ve a sem nghal zel awm le a ti an ti a maw. Chung chu a nih avangin tuna a in hmun te heti laia an in kan laia a din hmun te kha va thlir bang bawlh a ro hming liana hi Lalpan eng ang tluka nasa in nge a ngaihtuah. Tahan Venglai liah concrete building lian pui a nei a. Hmun hrang hrangah Tahan khawchhungah sawn in an ei hmun a nei a. Sawtah Tamu kawng pheiah sawn acre zahnih vel compound compound zau lutuk thingrai te leh thlai chi hrang hrang motor kan motor nen kan tlan pah pawh awta tang chiah hian Pu Rohmingliana te huan kha a in a huan chu ti motor kawngpui kam a nia kan tlan vang vang a aw hetah hian a tawp tih vel a ngai a ni. Chut khawpa zau chu nei a ni. Kha ti khan lei let thawh lai zau pui he lam tawng chuan ih a ting ih tin sang li hmun deuh thaw maw? Chung te chu tuna Lalpana a kaihhruai tawhna rawnga bawla a koh chhuah atanga chirhdiak atangin eng eng education mah rap chhuak lo. Chu mi atanga Lalpan an kai hruai chho a, a hun bi hmanpui dan hi. Kan Mizo khawvelah hian an tam lo ngawt ang. Ni e tawh. Aw, chuvain khaikhawmin ka ti tlat thin. Chi khat khatah chuan a ai tha pawn awm ve pawh ni mahna. Zirna lamah te a pha lo hul hual ang. Mahse khaikhawm zelin. A hmalakna zawng zawng rap ih hraw pui pui a a Pathian thu sermon zawng a camping a camping siam tam zawng a crusade siam tam zawng chuan mimal inkawmna ah pawh ni se a rawngbawlna ah te chi hrang hrang a mi khaikhawm hian a tluk tur hi kan Mizo zingah hian An tam vak bik lo. An awm a nih pawn an tam lo ngawt ang. Chu chu ro hminga ka hmuh dan maw a mi bik na a nia. Ni e tikhan hei kan sawi ta ngar ngar mai a, kan han pet lawr ta duah duah mai nih chu. A lawmawm khawp mai ni e. A bak chu sawi leh dawn ilangin a kum tel sawi pawh kan la nei dawn a nih hmel a, upa ngaihte tawngkam takin mahse mi tam takin In lo hriat tawh Pu Rohminga chanchin in hriat loh a kha tikhan kan rawn pho chhuak a ni a, a chak lohna te pawh kha kha nuih zat thla kan han nuihpui bawk bawk a, eng emah chuan min lo huatpui lo urangin a lawmawm hle mai. E Pu Chan i nangmah ina i lo nunpui i lo kawp hrep tawh chanchin Heti taka hlim leh lawm tak mai mi han sawipui thei ka lawm hle a, i kal zel turah Pathianin a awmpui zel che ka beisei ni. Ka lawm e, ka lawm e, ka lawm.